Julia riluna chuan anun na la ka tuma mahse chu hun chu meta phio na tan tailor chuan man tangkaya tuma Julia tha chu alamol mola Julia thil ti wanga an riluna chuan meta ti chung kwa ne na anin zom na zong zong an chu chat veka meta chu tailor ina lu ru in elisi azong vata achung te manga vo ani wangin achung te nat ai chuan tora thanga an phuar na po phela phallo atu ka chuan phone mangin elisi chu malak dan tura shila apa abiak line tailor shiat phak ngei turin a oki san luya metan anu an thurok na hmuna a sheto ti asoya tailor chuan chulai hmuna a duty tir te akol ngala elisi ai ma chuan chulai hmuna a thurok tho a fanu kha mu chwa ani hlau berani metale a thian te chuan police station a tengin tailor location chu an chui zui charchara no pangte thurok na hmun an shia chian nu chuan rang takin sulai mun pan chuan meta akal ngala mahse Julia ipa in azui ru reng ti a she ho lo meta a motora tanga chwa chuan Julia ipa chuan silai ne na tin ngala a fanu dan na wangin khwa a muto lawani ber silai met puaka meta chu a thing ngal nok bok cottage om nai bera meta taksa chu a nuk luta tailor alo thlen chuan chulai en kol tu bula chuan mi pa mu emti azota a mu lo thu in chang ma se tailor chuan diklawa omin a ring thlata akal kwal nuwa meta motor a mutare ngani cottage chunga chuan me chenau pang pakhat lo luta meta chu a thesena chwa hnem ema wangin a chaw to hle a mahse chu nau pang mu chuan mina fanu ni ti a shangala mahse chu nau pang te chu a tong thelo wangin ami mu ngai lo mu chuan a chuak le ngal de ya tailoran a fanu mu chuan zaizirin mi pa mu anem ti azota nau pang te chu bu ngatin cottage lama kok wa a zaizir bokin chu pa chuan hliama nei ti ashila tailor chuan cottage kongka chu a hong thuaya mahse meta awm to lo anu ma ero amuthung tailor driver in cottage chu thlen khalin meta chu mun himzo ka ashwai de ani driver chuan meta chu mi thatakani ti shilin adu wang nilawa achung te tailoran amana wangin a na tho sak ti ashila tailor kalyam nu khan arukin meta puitur hian akal ve ngala lo ni a theilavin meta chu tuiluang omna lama kwa pa in a hnuk zela tailor chu lungpui chunga dingin thinrim takhian meta chu ring takina kawa meta hliam chu tui chuan atleng faya meta motor mu chuan tailor chu akal son le vata a driver khan tailor ril ru lak pen tumin meta motor chu akhala meta chu a chaw tol tola tui hit chuan a chakna ati chuan observa ni khoshelovin aum zui ta ni mina chuan meta a chana hlau ril ru hale thinjim box si chu silain Julia ipa atin riapa aum na mun soi turin ati a tailor chuan a thuruk riat chwa ani ta ka wangin a fanu chu apom lupa chulai hmuna tanga tlan chiat puyatuma driver chuan meta azong kwala a topa chuan lungpui rin chana a om awa mu a amara dek veta meta chu adam trok to ani meta thian te panin ama maya akal an ngai twa wangin meta troi om turin an kala mahse kong laka meta motor nen chuan anin tok ta hlawa meta an mu chuan mina an sha tir ngal vat bok meta chu emergency zai ngalani a aron har chwa chuan an vain an thoveng huaya tailor chuan doctor hna thamna pe in meta omna room veng tu anaw kal son tir turin ati a meta omna room kongka hon chuan mina a mu tela wangin a khong deu ota in herletin silaya meta tin atuma mahse meta zokin silayin alotin reng to a mina amut thattir nu in meta chu tailor beturin achhuaka tailor chuan mina in immigration certificate diklo a man soi chwa awawa mina ven himadu wangin meta chu klomzo ka atanga kar khat nu meta chu discharge ani veta a aruma alu fel nuwa achian pakhat kolin apuina dila chumizan chuan India office rokani a mahse angai poimo ber hard drive chu anrutel lo hlawa atuka private safe deposit box sa ada thangala chu hard drive a chuan tailor in puana video kha a omani India kalyam nu chuan bank clerkin arukin India thil dalu chu meta ape a meta chu tailor ina akala toni ti u naw le elis simun himlama achian te ashwai tira a in puana video mang khan mina neia om to ngai lo turin tailor chu awawa
atuka chuan tailoran ruthi chu anupui ni turin a propose nupui nei ni chuan Tonia full custody a chan theina asang ani Tonia kol theitu tur jok ngai tuanen ni hnung ber ain her chuaka social worker in Tonia chu mina bula ahlim jok ti asoi chuan mina chan chu a thazoka mahse nu le pa te ber anin lungrual lo awangin judge chuan Tonia du thlanna angata Tonian apa bula omadu jok ti asoi chuan anwain a thong hlom hle diktak chuan kordan thlen ma hian tailoran athu oilawani chuan voi khatma anu a moto don loti Tonia a shilwanga chutianga du thlang chu ani judge chuan tailor chu full custody apeta a atuka chuan metan a thian pa hena tailor in puana video kha ape a thian pa chuan chu video chu an tlang zarani chuan ngong thui takanei don ati a metapo in mina a ngong tel don ti a hria ta wangin a huna thlen huna anram chwa sana turwa manna asiam loka police ne na changin a una pa thil tum chu Indiana hria a thilpoi taka thlena hlawa wangin tailor driver mo a tailoran elisi asoi selai video la ruturin ati a chumi chan chuan elisi chu tailoran asoi sele tangeya anupui chu tailoran la thukruma se ado thei to bik lawa wangin a thil ti lai chu a record ruta a chumi zana zanri an kil zo hlimin metanaw heria chuan tailor in puana video kha a u phone a mo a ruti chu abial nu hlui ni wangin chutiang mi parap thak lutuk chu pasalatana nei adu puilawa ruthi mu ina shil veka mahse ruthi chuan an chungkwa a huata wangin angai pui modulawa heria thin rim le ti ngai na shibok si lo chuan video chu police nena apetani driver chu endi motorin akala mahse anung zanga silai muina deng tota video la rulai kha dar thlanga tang tailoran alo mu veka a driver thi turbula chuan anupui thina arei to te ashila Indian anin hmona hmun tura thlen chuan driver alola omlo chu makati ruviau mai tailor le ruti te chu roman lok sa angin anin neya chuti lai chuan police lamin tailor in an pan mek boka tailoran police an local mek ti message don chuan man mo takin akal son ngala gate bula om heria chuan tailora afa te phura atlan chuak chu a hmumana rang takin akarin zui ngala police an thlen chuan ruti te chung chia in chunga an oma heria chuan meta kolin thil thlen dana shila tailor kara zui mek ti asoi boka meta po ain khal chuak ngal heria kar tayar chu konglaka a thep le ta si mahse wa nei thlak takin meta a thleng phei ngal deuh maya longchol hunan thlen chuan man mo takin tailor chuan afa te chu longa alu pui wata mahse meta chuan lu chilin anin swal ngala meta chu a hliam tora la dam chian lawa wangin tailor chuan a bo bet ne hle a hliam na wang chuan a tang thalhei thei bok si lo long chu a che thuta meta chuan tailor in wan het lo chu a pet thuaya tailor boy lai tak chuan ril ru asiam felangai ti a hria a meta chuan Tonia pom kang lopin longa tang chuan a zwan chwa puya endia chuan mina te phurin man mo taka chuan tuma mahse police motoran mo chuan ading dota akar hnunglam police in an hon chuan driver ruang kha alo om reng maya endia makti chuan in soifia mai ngai na po shelo police chuan an latani athil ti deklo zong zong hailan ani ma in tailor chuan tlan chia dan tur alo ro man fel vek to a anauten car le a phone man turan lo ti fel sa diam to bok a fanuril tram chu gas station a achol puya mahse a car zong zong chu man thei lawa shen vek alo ni a pon lama police mo wanga a hlau thong chuan a fanu chu ram hnwai lama ke na kalpui ta daya a fanu pum khoin zaizir chuan a ril tram chu letwa sham turin ashila metan a unaw pa jela atloa evidence omzong zong in nd a kok vek boxi a unaw pa jela atang mai tur chu meta ngai dana nilawa tailora ina ama ina kala guard la ho chuan silai nen an lo danga mahse meta chuan grenade thumin athil hriat du ani ho chu azot chuak luya tailor te pa fa chuan ram hnwai tanga chhuana tur kong an zonga minun rong le swal takni mahse le lam taka chuan pa ani na a ero a fel viau loya a fanu thopal ai chuan ama zok po atlu shelo huan pakhat an po hlula an pa fa chuan a rukin tomotora an eya chumitlai chuan tuipui kama police in ema ruang an chara ema chuan a unaw pa thil dik lo ti hailan vekani to ti a hria ta wangin atwar tel ve ngei don ti a hria a ama huna aton tur ma chon ngam lovin
anun na alata ni poisa anei lo awangin Taylor at chuan truck lo tla na phara an pa fa in anunga kel nen an chuang hawa khochunga an let le a mahse avila a akal ngam lo awangin anu puithar ruti te in lama pana ruti pa chuan no chwa tuma mahse mei chenau pang mo chuan minai fanoni ti aring thiam ngala ni engamaliam ta khan metanen in rem siam na an lo neya meta chuan ruthi pa chu jela tang ala chhuaka ani chuan mina fa tinen an pali in him takin an ram chwa san turin apui thung don ani Tayloran an in rem siam na asya chuan afanu chu a chwa pui ngala mina I chuan meta kaushangin masial takin meta chu a thla thlam reng theilo te ashila atu ka chuan meta te chung kwa chu police station a an kala Taylor guard te hne na chang khan thu sha chen khat nei to ma se India chwa zalen theina khop alatling lawa India chuan mina le afa te chu an zin konga dwa taka en kol turin a shila anin tension hunalo thlengta a mina chuan an chan puina zong zong awangin lom thu a shila an nu falaka an thatna chu a hrengang ti in amalte te in akwa veka metale athian pa chu longchol mun lampanin anin phura motor hnunga chuan mina te nu fa an biru thung metanena anin tuntrum angchia khan mahse tuntruma ero malam hun hlim om tak nei be seina nen an biru to thungani lunga chuan an chuang tangeya mahse Taylor om sa to ti an shelo Taylor chuan khonwar tuilonga chuan le kwal veka luihtir keng chungin metale mina ti hnena chuan an thirwal vek don ti asoya ba ka me cheno pangchu a fashina ni thu mina chu a shil bokani harsa takin mina chuan a fa pani na shinga note chu thi sa piang angin an shila mahse Taylor chuan doctor thiam rual note chu a in koldama meta hian a fanodam ti mina in a sha chuan Taylor thu a oi pha don ti a sha a thudik chu mina ilaka aze pha ta ni Taylor ril ru chu a buai ni ber to a meta kutle ke phwar turin mina anor luya an vaya thi nge du a tuipuya metanam thlak ti in du thlang turin mina ashila din hun khir taka mina omtira du lawa wangin meta chu tuipuya azwang thla a mina khana phwar pa in semte arokin akuta a hom tira chumi chemte mang chuan akut phwar na hrui chu azei chata mina in meta him ti mo chuan alom hle a meta chuan long hnoi lama chetna hun tha nga kin a biru a mina chu long sir lampanin anung tol zela Taylor hne na anun hluya let le tumlo te ashila Taylor aron kal hnai chuan aman beta tuya atlak thak puita a tui chunga chuan Taylor le meta te anin swala kebin lama chuan meta chian pa phwarna toni te unawin an phet saka meta chuan a chian pa chu awin ama puilawa mina te nu fa mun hima shwai masaturin ashila Taylor naw te long mangin an lo thleng mana meta te chian dun chu an mana Taylor chuan meta chu tha a tuipui monga pai thla ka du ti asoya meta chuan hun rem chang mo in guard chu ato chora ni khoshelavin aom zuya a chian pa nen chuan an kut phwarna anin phel sak ngal zong zonga Taylor chuan mina chu longte mangin wawkam apan puya mina hne na chang tu ni ti ashila mina chuan longa meta ding wang mai a han mo a an mit meng a in ton chuan mina chuan a hrethiam ngala meta unaw pa te po meta te omna lampanin an kalmeka meta chu tui chunga lutin akong shen chuan mina te chuan na long engine ti vertu chu atrona a thian pa in longa Taylor naw pakhat chuang ve chu anuk tha a Taylor chuan silain akap zui ngal molmola silai mu chuan metamala adeng fupala anati aw chuan tuya ti puana Taylor kun hniam che chu metan asama thamin tuya anuk luta Taylor chuan meta chu a hne lo hle a Taylor lu chu engine propeller a meta chuan a to chora Taylor chu tuipui mong lama atla thatariai ria yani meta naw te an lo thlenga an vai chuan an long mangin an leta in an thlen chuan metan India a muhlola police in an hu chuina midang fingerprint an hu chhuaka tol thattu dik tak a in puang boka India chu chwa zalen ani ngalani Taylor chu sanghaman tu pakhatin a chan hima patling pakhat Taylor muturin akala mina chuan meta akwa thopa Taylor ruang charalani lawa wangin a hlau thongani mahse meta chuan Taylor dam kho chwa theina chance chu claim te chawani ti in atong thlamwana Taylor chuan tun ma a mentor chen hausakna le thilti theina manga phubala ka tuma metala ka phubala ka du na chuan atak sa ngai o tir tuma abeina konga anor kal na sa hle a thla aral meu chuan adam chato hle ani
amen tor chu abe popta a zana an thut khom lain endi chuan ko la donga an senior ta kan thusha tirani a man mo takin chulam pan chuan an una vin an kal ngala tailor naw ten metate in an lu chila endi nu puirai puar an kidnapa senior dan ba thlen chuan engkang mai ma an mulawa mina in meta kolin anin lama thil thlenga shil chuan meta chuan tailor a thil ti ani ti a shengala tailor chuan mona irai puar dul chu chemte vi tumin atina chu video chu endia thon ngal bokin in an thlen chuan tailor an hena tangin endian kola dunga mona dam taka hmule ta du chuan police ne na ain puana video kha siam chopani ti shil turle mina ina fa de chu apele turani ati a tailor chuan a phone chu tuipuya ape ngal de ani endia chuan tailor khathi in tuipui monga apili ti ni lom ni ti na chwa chala meta po in tailor tumru lut tukle dam taka a umle thei chu makati a anu pui chan him turin endi chuan tailor chu ain rem siam puya in mu na tur mun tailor an ashila chuan meta ne nan kala mahse in chunga chuan tuma anom lo tailor chuan mina chu a ina thil mu nam tak en tura om ti in lenga soma monitora chuan meta te u naw mang ang taka anom lai chu alang veka tailor chuan mina chu ngoi renga en turin a shila endia kolin anu puidam taka mu le du chuan meta that turin a ti a mina chuan abek chunga tang thil lak chwa tuma mahse monitor chu enin ada let le a tailor vauna wang chuan endia chu aril ru boy hle a meta chuan a unaw pa chu hnemin ama that mai tur chuan ashila silaya puaka meta chhuata atlu ngal bok mina chuan mitui tla chungin a en renga a hmangai ber a chana wanga rilruna le thinrim chuan silain tailor atin ve ngala tailor chuan minai chaklona a hre chiang boka a ka ngam tak tak a ringlo mahse meta chu mina hmangai om chhunani ti a thengil mina ina silai ken na ban alak thak chuan tailor chuan ti fu in ti takin le lama hoya mahse mina chuan silai chu le kang le vatin tailor hoile tur chu akap ta sia mai tailor mentor le anaw te chuan mina chu an man ngal thung endi chuan anom na kebin chunga bom pakhata anu puyam mu a khati lai zong zong khan mona chu alo om renga an unaw laka tailor game khel kwal mai mai lo ni endia in chirin meta apan nei chuan meta chu alo la thireng reng lo ti a shele boka a chian pa in film khur thil thuwa meta chu bullet proof a hak tir sa alo ni a har se takin mona chu damdoi ina an shwaya police in tailor in an thlen chuan tailor thisen chuak chu ti 5 ka lo ni to a akut phwar be na mina khoma om an muwa ni khoshelawa an siama wangin enge thleng a shabik lo ti police a shila tailor kha alo la thireng reng lawa amen tor chuan a ina enkol turin a shwaya ni tha aliam le chuan meta te chung kwa pu in nun phung pa ngayan mang le to a hlim takin hunan mang thina mahse hlo oma nai ti an shelo chumi tlai chuan an chung kwa in an thu khoma meta le mina ti in ne na kha custody an du wang chawni ti an soi chhuaka mumal le pa ngai zo ka in ne na buat sei thatan rela mina chu kumria chunga a shom tor na khan a ril ru ala ti boy renga a hlimna chu amumang mai aniang ti a hlawa meta le ni na te ding dun chu an pia lo ka tang sniper rifle hian atin renga meta ka tuma a met puak le mina in meta akwa ain ruala mina hnung zanga silai mu chuan a fu ta ni meta chuan man mo takin mina chu damdoi in a pan pui ngala tailor chuan ala sui cheu mai damdoi in an thlen chuan in chirna hlir in a khata in zaina rom kota chuan a chung te nen an om ho thapa darkar somli pariat nuwa chuan mina chu din hun hlo thon oma om to lawa mahse ala har chuak lo mina har chuan a turani chuan meta chuan engpo tia huam atu ka chuan meta chuan tailor a changa ti swal nei tum to lo tailor chu a that chiang to hle mai thlatam tak aral le me u chuan mina po a thale vek to a mona chuan in ne na chu man mo deu buat sei turani lo ti mina a shila mo kor thlang turin mina a kalpui ani minai kor fwal moi tak ha a aron in lan chuan an vai mei chuan in me an ti em awangin an en thupa mina chu azam hle ani meta chuan diamond zungbun na taklek chuakin mina a hmangai thu a shila chulai hmuna chuan dam chunga in hmangai ton turin anin tiama anin nei ni alo thleng ta an pahni chuan hun har sa tak pal tlang dunin shom tin reng an ma chon duna atopa chuan an hlim dun ni an tong ve ta ni
anin nei na man pui turin an chung te le thian tha te po an kim hle kumaral le meu chuan fa du om deuh an neia hlim takin an chung kwa chuan anom ve ta ni